Vawinia chuan bawngvun saum-in kan bawl ve ang. Bawngvun hi 190-in fun khat kan lei a. Tui hi liter hnih awm ang bawr vel ka la a, ka chhuang so a. Chumi chu ka bawngvun chiah nan ka hmang dawn a, hei hi a daih thlengin tihian ka chhin ang a, ka lo hung riang. Ka chiahna tui a lo daih hnuah khan pakhat te te hian ka la chhuak ang a, ka ziat fai leh vek dawn a ni. Ziah sa hian an zuar tawh tho a, amaherawh chu tihian ngaihthat thil thuah ka ziat fai leh dawn a ni. Tihian a ziah lam chu kan lo duh tawk phawt ang a, kan silna tui hi kan paih ang a, tui thianghlim dang tui lumin vawikhat kan tleuh leh ang a. Fianin tihian kei chu kut pawh hmang tawh lem loin ka chawk nawk nawk a, ka suak chhuak a, cooker ah ka dah ang a, chu chu ka phit hmin tir leh dawn a ni. Tui hi a chim chin vel chiahin kan lei ang. Hei hi kan chhin ang a, mei kan on ang a, kan va chhuang ang. Vawikhat a rawn phit ve leh khan gas emaw kan chhuanna thuk kha kan ti hniam ang a, kan ur char char dawn a ni, darkar khat ka ur a ni kei chuan mei hniamah khan. Hei hi darkar khat mei hniama ka ur hnuah ka hawng a, hei a hmin tha tawh em em a ni khu inhmuang khuan amah khu. Tunah chuanin kan lo cut ang, kan duh ang shape leh size khan Hei hi chu kan cut mai ang a, kei chuan ti hian sin te te sei seng hian ka cut a sakawr bak che hmangin hetia chhum hnua cut kher loh hian in duh chuanin nachina in ziah zawh pawh khanin in cut mai thei a ni mahse kei chu hetia a hmin hnua cut hianin a awlsam leh zual ka tia a lo nem tha tawh a. Hei hi kan cut zawh sa a lo ni ta a, sei sin sang in kan cut a ni sakawr bak cheh hmang khan chem te pawhin a thei ang. Chuan hei hi tunah chuan kan lo bawl ang, a tui hi kan la hmang bawk ang, a hang dawn a, a tui khu paih atan chuan a uihawm a. Bel hran kan lang a, tui thingpui in no khat kan chhung lut ang. Hei hmarcha hi Hmarcha tai ka hmang dawn a, ka rawt sawm a, chuan fian khat, chaw ei fian khat ka pawlh a ni. Hmarcha hi chu in duh thak dan a zir khan in pawlh tam in in pawlh tlem thei a, hei hi sawhthing a nia, chuan hei hi purun var pum nga lian ang kha a nia, sawhthing hi inches hnih ang bawr vel a ni tihian ka deng sawm dun ang a, hei pawh hi nakina ka ball ah ka pawlh dawn a ni. Purun var leh sawhthing kan lo deng zo tawh a, nichina kan tui leh hmarcha pawlh ah khan kan thlak ve ang a, chi kha a al tawk tur awm ang bawr vel fian te chan ve vel ka pawlh a, chuan kan chhumna tui kha ka pawlh tel leh bawk a, hei hi meiah kan va chhuang dawn a ni. Saum leh nakinah soda leh bakhawr hi kan pawlh leh bawk ang. Hmarcha leh purun var hi kan va chhuang hmin hmasa phawt dawn a ni. Kan chhuan chhung hianin bakhawr te kha kan silfai ang a. Kan lo cut te leh dawn a ni, kan chansawm thei bawk chemin sakawr bak cheh hman hi a nuam ka tia ka uar a rawngbawlnaah hian. Chuan hei hi bowl te khat awm ang bawr vel a ni hei hi kan chhum khat ang kha saum hi table spoon khat chaw ei fian khat ka suak chhuak a hei ka um thar a nia a tui dawn lutuk mai chuan hei a lo so berh berh tawh a amah pawh khu hmarcha rim purun var rim te kha a nam chem chem tawh a ni hei kan hmarcha leh purun var pawh kha a lo hmin tan tawh a a tui pawh kha hmun li thena hmun khat vel chu a lo kang tawh a ni. Tunah chuanin kan bawng vun kha kan lo thlak dawn hnai tawng a, kan han check leh deuh hlek ang a, duang tawka a hmin kan tih hunah khanin kan bawng vun kha kan thlak dawn a ni. In tui va chhuan kha a chanve vel thleng pawh so kang mahse a pawi lo a ni. Bawng vun hi amah tawp chuan a hang lo em em a, in duh chuan Ajinomoto pawh kha in pawlh thei a ni. Saum hi chaw ei fian khat ka thlak a. A ai tlem hret pawh thlak mah ula tak lutuk in duh loh chuan chuan soda hi fiante chan ve tling lo hret ka pawlh bawk a ni. Kan mei hi medium heat ah kan dah a, sang over kha ngai chuang lo a, a chhan chu purun var leh sawh thing kha a bet duh reuh lutuk a, amah a sa hi a ban deuh chep bawk sia a zuk ut duh a, chuvang chuan medium heat ah high heat ah dah lo in kan chhuang ang a, chuan kan chawk deuh char char tawh dawn ni hei hi a tui hi. Awm se kan tih chuanin kan chhuang rei vak lo ang a, tunah chuan amaherawh chu kang se kan duh a nih chuanin tihian kan chawk ngat ngat ang a, kan chhuang ngat ngat dawn a ni. Minute nga vel chu ka chhuang leh a, chuanin a lo hmin leh zual tawh a nia sa pawh khu. Tunah chuanin kan lo suan dawn hnaih tawh avang khanin bahkhawr kha kan thlak ang. A rim hi kan thlak hma lutuk chuanin a lo reh ve thin a, chuvang chuanin kan thlak ang a, minute hnih vel hnuah kan off leh ang, kan chawk deuh char char dawn nia. Hei tunah chuan a tui pawh khu a lo tlem leh tan tawh a, a mawng kha a bet duh vang khan inzuk chawk deuh nawk nawk hawlh deuh nawk nawk thin dawn nia. A daih hunah a tui kha a kang dawn tho a chuvang chuan kan lo off leh ang a, hei hi kan hmuh ang khuan khu a la so berh ber a phuan berh ber a, tlem a a rawn daih hunah chuanin a tui khu a rawn khal deuh hlek dawn a chuvang chuanin tui kang lutuk pawh khan tih kha ka duh vak lo a ka off tawh a ni a tui pawh khu tak tha tawp tawh a. Chuan hei kan lo suak chhuak chhin ang tunah chuanin kan han dah chhuak a tlemin lo dai ve deuh hlek a kha kha hei tihian amah pawh hi a tak tha reuh tawp mai a ni a sawm leh a bawlhlo te khan a hneh tha tawp a hei hi vawinia kan bawngvun bawl sawm a kan bawl chu a lo ni ta a. A kan te pawhin an siam thin a, amaherawh chu Mizo ka ah hi chuanin hetiang savun ang chi te vawk vun te pawh aniang chu bawl hian a tui deuh ber ni hian ka hre mai a chuvang chuanin ti hian ka rawn bawl a ni. Amah hi a taste han sawi dawn chuanin vawk vun te nen pawh a inang deuh a, amaherawh chu bawng vun hi chu a chhah zawk a, a ban deuh chep a. A tui ve reuh lutuk a ni, a hmin that chuan a hmin that loh thung erawh chuanin a ram rep rep a, amah hi seh rik rep rep ang hian a awm a, hmin tha se a tui a ni. Hei zawng hi vawinia kan bawngvun siam video rawn tih lan theih te chu lo ni se, kan video te tawp thleng a min thlir sak thin avangin kan lawm e, kan channel te min lo like, share leh subscribe sak vek dawn nia, bye bye vek ule.